Psalm Somsari Pathumna Pathian chu Israel ho chunga alo thange mai thinlunga thiang hlim te chunga chuan nima sela keizongin karak pel thela ka kepen te hetleu lekani misuak sual te wan nei zia ka mu hian mi wang thuang te chu ka ot si a an thi lai chuan tuana reng an nei lova an chakna chu anget zok ma si a midang anga sheomin anom lova midang anga soi sakin anom heklo chu wangin chapona chuan khaidiat angin an honga vela nun ron na chuan silfen angin na tuama thau awangin an mit aponga thinlunga du thu sam aina sa an neya an nui sana sual takin hne china thu an soya sapo takin an tong thina an ka chu wana te khian an da a an lei chuan leilung hi afang tlang thina chu wangin ami te chu chuta chuan an kir le a nowa tui khat chu an ma ni in fai kelin awma pathianin engtin nge a hriatang chungnung beran a hrechuak angem ni an ti a ente heng ho hi misuak sualte an ni hi nuam sataka omfovin an hausa deuh thin a thlon main ani ka thinlung hi ka ti faya ka kutte hi soisel bona a ka silni nilengin soi sakin ka oma tuk tin zilhavin kom si a chutiang chuan ka soyang lo ti ta ila ngai te ifa te ho chuan chunga vervek taka ti kaloni ang chu ka hriat theina tur zia ka ngai tu in katan ahar lutuk ani pathian hun thiang lima ka lua an top na tur chu ka ngai tu ma chuan an ni chu mun nal taka te ida nge ya chiat na te i pai thina engti zia nge mit khapkar chawa an tiau tak ni o thilrap thlak takte ti boral dein anom ta ni hi mi in men nuwa mumang an ngai ne pangin olalpa i har hunin an ma ni lempo chu ingai ne pang ka thinlung hi alunga ya karil ruwa po chunangin ka om si a mi mol le eng ma thelo kani a ilaka chuan sa ang mai kani hial thin kha nima sela i hnena ka om fowa ka kut ding lam hi ro chel thina nangin irem ruat na in mi hruayanga chu mi hnuah chuan ro puina khian milomang wana khian nanglo chu tunge kani leya po hian nanglo chu ka du tuma anom lo kati sa le ka thinlung hi a chaw ta a nima sela pathian chu kum khua a ka thinlung chakna tur le ka chanvo tur ani ngai te nangma hlata omte chu an boral don si a aui re san tu apiang che chu iti boral ta a ketan ero zong pathian nai hi a thani lalpa pathian chu ka in hum him na ka hmanga in a tho zong thu chu ka hril theinan